Norway ram chunga Trollwall Mountain an ti hmuna chuan he thon thua a chang tu no ber sa sai chuan atlang lo na a kut hliam te chu alo tuam thame ka tlang pangper mun sang zeta an pon in po chu heti lai hian jingni chuak chuan alo chhun ve chi bok a pasal tomi chu han kai thowin an ommek na tlang chu lon chu tumin bul chuan tran le ngal reipon la lon man lo sa sai chu an lo na tang chuan che sualin atla a ma se safety rope chuan alo dan tlata wangin liamna em phei chu anei lo hlo helai hmun hi tumdanga po alo tan to na le alon chu theilo na hmun alo ni to sa sai chuan thei top chuan lon chu chu atum le ngal apasal tomi chuan in beng dai tur le ha dam taka lon tur chuan alo tia sa sai chu han lon le ngalin ama angchi thokhan aron tla thale nok maya tomia chuan chumini tan chuan du tok ri mai to tur chuan alo tia ma se sa sa chu beidong du lavin a thei top chu chuan chutlang chu lon chu ngei chu atum ru le a ma se tumru eng ang ma se chumini chuan alon chuak theitlat lo heti la hian boruak om dan po churun in thlak dang lamin thli le ruwa thok thei reng ani to wangin an tlang lon po chu an du tok taria tomi chuan sa sai bula chuan a huai sen le lutuk chu a thalo mani ti in alo zil ve a tomi chuan tlang lon reng renga hun man chu anin ve to thu le avan nei na poin atlin reng arin bik lo thu chu alo hrila alaki kompasati mai chu sa sai chuan thin rim takin a paison saka khochia chuan zual lam alapan deuh teu wang chuan an omna chu a him don lawani ti hre in tomi chuan noi lam pangpana chuk thlak le zairel chu tha in a hre a hetia an chuk thlak le mek lai hian vurtla chu na sa in thli la chu a thona sa em maya van dui thlak deuh main lungron tla chuan tomi chu adeng palta hlau mai le tomi chu sa sai noi lama chuan ron tla in ni ko hrelo chuan a om zui nga la sa sai chuan ain oina hrui chu a thei top chuan alo chel ve nga la ma se ni ko hrelovin a om bok nen eng tinga ringe a chel theiang ti po chu hriat ani ta tlat lo hetianga an om reng chuan an pahnin an tla hlum thei mai don ani ti po chu a chiang reng maya sa sai chuan a pasal in khaina hrui chu chel reng thei to bi khek lo le tomi chu kham sang takatang chuan atla zui ta ani he thil thlena tanga thlanga aliam le nuwa chuan Australia ramro taka hian sa sai chu kar hian alin khal le me ka amator ma chuan a pasalin a ro em alaki kompasati mai chu ada tel boka mun fal taka National Park lampang pan chuan alo tlan me ka Park Ranger chuan ama chi a kallo tur chuan thuron hi alo pe a chulai hmuna chuan mitam takan bo to thu le an chin hriat tura om meu lo thu te chu a han hrila mi bo tam tak te chu tar ter tur ma se sa sai chuan a thil ti tum chu thul atum chuang lo supermarket chunga hian ama mo vel alam mek la hian mi pakhat nel om lo zet mai hian sa sai chu rum be in arul tok lek chun lo changin cash countera thil leiman pe ka tum mek lai po chuan chu pa le a thian pa chuan an lo la chei boi dun renga heti lai hian counter bula lo om ve mek ben chuan a beef jerky chu enge anti chuan counter ngak tu chu alo zota sa sa I lo chei nom na tu te po chu lo changin chutian chu nu chuan an ai o chuan ngai tam te chu a han dil saka pona chu nu chuan sa sai chuan uluk tak chuan a map chu han ena a kiang loka lo la om ve ben ne na chuan GPS a man thei lo wangin a kalna tur Grand Alnero chu ko mu sak tur chuan a han nge na bena po chuan lo ko mu in Blackstone Bay tanga bultan tura han ko mu in chulai hmuna chuan camping area a that thu le a kho hoi vel po anom thu chu a han hrila sa sai chuan chumini la la chuan a kalna tur lampang chu panding ngalin tlai to taka hian lui kama chuan ria buk chu a sual zui nga la hemi zan hian van dui thlak deuh main
dor chunga ama ti boi tu te kha an ron lang le tatlat mai he Ramhnuai a hian sapel turin an lo ram chuak ve a chulai hmuna chuan an lo kem ve le tatlat mai an zinga lo tel ve tur chuan an soma ma se sa sai chuan ngoi rengin a motor chu pan sana an zinga pakhat chu ngoi reng hian a motor kong kharbura chuan ron dingin thatan chua ve mai thu chu aron soya chu tianga engemaw chen ngoi renga adin le nu chuan a kalson ve le mai boka zan rei to taka chung ho chu an kalson ani ti riat chuan tui takin amu ve thei ta rama zingma taka chuan thovin a kayak chu a han la chuaka a kianga lui luang chak taka chuan river rafting chu anei zui ta ani lo via win lang ma se sa sai chuan chu tiang thil chu rin ai tak chuan nuam alo ti phian mai he tianga engemaw chen ain kar hnu hian lui dam deuh lai a zuk thleng thla a chuta chuan mi bo ho thil ti hriat tak mai hi alowin tar tuar maya makati in a ngai te chu a thalo hle a lui kama chuan engemaw chen han thu in a pasal ne na an hun kal to te chu a mit thla chuan an ron thar uai maya chulai hmuna chuan wan in te chu han kain a bungrua te chu thingkunga chuan a khai kanga a tuk zinga a bungrua te a han en chu a zawai mai chuan a lo bo vek mai a puan in chunga a vakal le chuan rul hi a lo la zui bo a bungrua te chu in pek felin lui lama bok chuan a in kar thla le a rei point kar le ma chuan a thlang deuh loka chuan kayak pakhat hi a lo in thlunga tu tak niang mo ti chuan a longa tang chuan han chukin an en kola mi an riak ngei ni ti mei lo le in chem al tang tanga tang chuan a chiang viau mai sa sai chu han kal kualin thom te chu a han neya a thom chu bena chuan lo hria in man mo tak chuan a ron tlan chawa an omek na hmun chu Blackstone Bay ani thu le moi ti vem ti chuan a ron zot luama sa sai chuan mi tu te nemo a be kan lak sak thu le a chunga a phone velte ala da vek thu chu a lo hrila bena chuan wam betani rin thu te chu lo hrilin thileng kim mai a ken tam thu le ama moni phot chuan a pek thei tur thu a hrila bena chuan a ril tram le tram lo te chu lo zotin beef jerky siam te kha tuya tim ti chuan a lo zot tel boka thingkunga tanga tui thiang hlim tak alak chua dan te chu han mu ti rin sa sai chuan khoi hmuna tanga ron chor chuak ve nge ani ti chuan a lo zota no pangte ani lain anu in Australia a pen pui thu han soi masate te in arin danin anu chu England lampang mi ani rin thu nui chung chuan a han hrila bena chuan engtianga reinge river rafting chu ati ve to ti chuan a lo zot leya sa sai chuan thil engkim mai hi ati kwal deuh vek thu chuan a lo chang ve thung bena chuan tlang lon lampang te kha ti chuan a lo zot ve le a sa sai chuan tlang lon lampang chu ka ban san to ti chuan a lo chang ve le bok bena chuan ani le ibial pa nen chuan in thenin ibial pa chuan tlang lonin nang chuan lui lampang iron bel ta ning mo ti chuan a lo zota sa sai mela chuan lungai na le poiti mel hi aron lang chuaka bena chuan in thiam lo mel tak hian poiti thu chu a lo soi ve luama sa sai chuan zanma salama thil thleng te kha han hrilin bena chuan khang ho kha ti dan to ki thiam hle mai a lo ti ya heta chia hian sa sai chuan khamizan khan bena chu a ve ni ti chu a hre thiam nga la kut tho ngai mi lova I ching fel thei kha I ro pui khop mai bena chuan a lo ti le peka heta chia hian sa sai chuan bena chu mi tha tak ani lo ti chu a ring thiam nga la sa sai chuan kalmai du to thu bena chu han hrila ma se bena chuan a lo rem ti tatlat lo a ban chu han en tirin a bracelet hi a lo buna thil ni dan chu a chiang takwar mai bena hi a thil engkim mai lo la tu chu ani ti a chiang ta a puan in atang chuan sa sai bek chu ron the chuakin crossbow le speaker lian tok tak mai hi a ron keng chuaka a hla play a top ma a hla thayang bera tlan tur chuan a han hril zui ngal in fiam na hlo om zet mai chu tran ani chho don ta ani
sa sai chuan a bek chu rang tak chuan han akin man mo tak chuan atlan che zui ngal la play pa chuan bena chu alam pa boka akaya ka chuan sa sai chu man mo tak chuan chuangin a hla play a top fel chi tia chuan bena chu sa sai zong tur chuan atlan chuak vele ngal a hla thayang bera thlen man atum lain a lui zo mek mor lama chuan lengkir hi lo omin akayak chu ain khup ta hlo mai tuya tang chuan wak chuakin along chu tui chuan a len zui ngala a bek chi chu a changta ani Ramhnuai lama chuan man mo takin a kal le ngal chuta thom hi hre in thom omna lampang chu a pan zui ngala ma se a hmun awa thlen chuan bena bum na thang lek hi alo ni ya lungchunga chuan a phone hi alo play ya heti lai hian bena chuan a crossboard chuan a rung kap ta fur mai ma se van dei thak deuh maiin sa sai chu a ka fu lo hlo rang tak chuan rem lam lama chuan sa sai chu atlan che zui ngala a hnung lama tang chuan bena chuan a crossboard chuan a rung kap zui fur maya mun niam zo ka omani wangin bena chuan du tokin a rung kap thei tlat a beka tak chuan rong kap fu in sa sai po chu a laptop maya alum na lama chuan tuya ala lum lut zui tuila chu a chak em maya du duwa leu chua thei po ani to lo tui chu in len tir zelin tui dam deuh nuwa chuan vaw kama a chuak thei ta hrama a han in en chiang chu amal puya hian bena khan alo kap thoi hi alo niya a beka phone la chu tuin alo ti hu vek mai bok om mai thei ani lo ti in hre in a protein bar chu a taksa ti chak nan a han eile te a man mai thei turin a pepper spray po chu a han da chuaka ti chuan man mo takin Ramhnuai ala hriat ngai lawa chuan atlan zui le ta ani kurung lungbang sang zet mai omna hmuna hian alatlan lut zui chhuana tur dang om to het lo le chu lungbanga chuan alon chhotan engemaw chen a bei fat nu chuan a ko tlang chu alon chuak thei ta a durbin en tlang chu han phorin ram chu han chuana chuta bena long chu a zuk mule tatlat mai an en zaw deuh chuan bena chu zuk muwa bena la chuan aron la mu vele zui man mo lutukin aron lon chua to na lungbang sang taka chuan lut thlale in a thei ang chuan lungkara chuan alo bi ruwa bena chuan arun zong ta nge mai ma se vanei thak deuh maiin a bi rup na chu aron zong pu thei lo hlo hetia bena kal bo nu hian ron lon chuak lai in a him na tur lam nia hriat lama chuan man mo tak chuan atlan zui le ta ani hetia nga engemaw chen atlan le nu hian a durbin chu han phorin thlamuang taka bena tui cheng lai chu awa mule ta a hriat lo laia a long chu lak sak tumin tuya chuan ngoi reng chuan a lut vele ngal sa sai van duina chu akal tluang lak lo tlat mai thom nei mi lova longlak sakatum la hian bena thanga chuan a ok pal le ta hlo mai bena chuan chu thom chu hria in rang tak chuan a thang chu aron pot chuaka bena chuan man tum chuan aron pan ngai ngala ma se chuti maya in surrender chu alo tum bi khau lo a pepper spray chuan amita tak mai chuan alo phu sak hik maya bena na ti le hre om ti lutuk chu tuya chuan amit chu anoi nok nuk maya tuya tanga aron chuak le chu a thin rim ngang mai crossbow chuan hadinin a pepper spray chu vom phei tur chuan a han tia chutia pepper spray a vom son taka chuan a ke thanga o na chu awa phel saka sa sai chu manin nge tak chuan a phor zui ta ani atuk le lama chuan luitung zo thlaturin lunga chuan an chuang dun le a heta hian bena chuan sa sai chan chin a hriat dan chu hetiang hian a han hrila ranger office atang a ming list chu alo mu chuaka a phak ang tokin sa sai chung chang chu alo zir chiang ve a pasal tomi chunga thil thleng zong po chu alo hresa to vek bok heti lai hian sa sai chuan chuata thir komlo om chu mu in muak chang chuan alo ban me ka bena chuan a pasal chu
haral ani nge ruang da that na hmuna an vong tha ti chuan alo zot leya sa sai chuan haral ani thu chuan alo changa sa sai hian apasal tomi vap chu an chen ram Australia nge hian thedar turin arong kalani ti chu a chiang ta viau mai thirkom azuk ban fel deuh chi tia hian bena chuan a thil ti chu alo hriani ngei turani tuya chuan anam thlata dei mai le hruin ala thlun be thlata wangin long chuan a hnuk zela mun cheng che tak taka ta chuan bena chuan hnuk zelin tui chunga ta chuan a pil bor bor maya engemaw chen anin hnu chuan an kaltum na hmun chu an thleng thei ta hra ma an hrui harness chu in bel tur le chumi atang chuan hrui hmanga an uai thlak angai to thu chu bena chuan a han hrila chutia kham kowa engemaw chen an uai thlak nu chuan boruak rim chezet mai hi aron nam tatlat mai reipo an lo uai thlak le ma chuan ruang cheto tak mai te chu khama chuan an lo le in khaya chu zinga then khat te phei chu mi bo reporta an tarlan te ngei mai kha an lo ni a thilten omle zual pakhat ala oma chu beef jerky a siam zong kha ami tha tak te taksa tanga alo siam thin hi alo ni ya ten takani sa sai din hun tur chu a chiang taruak mai bena hian a that ngei don ni in alang tatlat mai bangkil lama chuan a hruai phaya bena chuan eng har san nge ka nei I hre em ti chuan a han zota sa sai chuan mitam takin an tin na to thin chein ka hria ti chuan alo changa I chunga thil thleng to zong awang khan pui ka ti pui khop mai che a han ti le boka bena chu rongkal hnain a halem chu a han la thla a ha tak chu ara ang mai hian alo zum fur maya a halem chu han khoi tirin a kal sun le ngala sa sai chuan bena chu han awin mu tur mai po chu a omle tatlat lo hetia a hoi kul na lama hian thalak lui to tak mai pakhat lawin tar hi awak muwa chuta thok le khata bena chu ron lang le thutin hrui hian sa sai chu aron khai kanga sa sai chuan thalak lui to takatar chu amma le anoni yam ti chuan alo zota bena chuan anu chu mi special takani thu han hrilin amma sa sai ang chi a miro rumani ve thu chu a han hrila etia ama nei taka awakal nei la hian sa sai chuan a ke chuan lo chep thutin a benga chuan a lo se sak nga la bena chu a thei top chuan han tangin atal chuk thei hrama sa sai hruina khai chuan don to lovin a chat zui ngal bok chu vele bena chuan akora chuan aron man le ngal sa sai chu nataka lo talin akor chu a thler zui ngal bok sa sai tlan chita tumlai chuan a hlina hrui chu alo man beta sa sai chuan hrui chu lo pot letin tuya chuan a zuang thla ngal bena po chu tuya chuan zuang thla vele ngalin hrui mor le lampang chu a konga chuan a thlung bet vele ngal tui chunga chuan bena lu tak mai chu lunga in vua in ni khor khelo chuan a om zui ngal bok an boina bel cha turin an hrui in zamna chu thingbula chuan a in ba tang tlat mai bok si an thola chu a cham lek towa sa sai chuan an hrui chu han po chua mai chu an tuma ma se alo theitlat lo tui chunga chuan zuklu thlale in thingina alo ba na chu a zuk phela bena chop chuan a hnuk chuak ta ani bena ni ko hrelawa a omlai chuan a kut kol chu lung hian chut chia ta lo tuma ma se a ti che thei lo eti lai tak hian bena churun harin aron ti boile ma in sa sai chuan ti hlum chu awatuma tui chunga chuan a han nim phuma ma se a tho cham chu eng tin emo aron in nem kang le theitlat mai chuta han re hlum chu atum le a chu po chu a theile ta chuang lo bena chuan eng tin emo alo ne le theihlo mai lui kama chuan na sataka anin sual hnu chuan ami pa jok na chuan sa sai chu alo ngam ve khop maya
rek betin engmaw chen hnuah phei chuan sa sai chu thawchham chuan a thi dawn taruai mai mahse bena chuan sa sai hmela chuan anu hmel chu a hmutlat maya a ngonga a re be na po chu a thla zui ngal bawk in thiam lo hmel taka a awm mek lai chuan sa sai chuan a luwa chuan han chum sak thutin a bula lung chu a lang ngal boka a ke a chuan a chungal chor chor bawk bena po chuan a thei top chuan lo be le tin na zet mai hian a lo beng thal vele thuai bawk sa sai hlat theiang bera chuan bena po chu a vak zui ngal benan a hnara a ben sak na chu a thi du hle a bena chuan a ke kor chu zai thlerin a ke an en chu a thil hmu chu a rap ngang mai sa sai khan a ke kha a lo chutliak chu ni in an chau dun to bawk aniang chumi zan chuan in bei zui to lovin an na ngai a chuan an dun ngot ngot maya sa sai chuan a pasal chungchang te chu han hrilin khami truma chhet an to lai khan a pasal chu ni ko hrelovin a nge a thi to ti po a hriat lo thu te an pahnia an thi trep thu te chu a han hrila atu khua alo var chuan sa sai chuan an hmalama kausang tak lampang chu a thlira an bulloka kalkong om chu an en le boka bena chuan chu kalkong chu an zoni chuan ni som patni lai mai an thanga ngai tur thu a han hrila sa sai chuan chuti ni chuan so kausang tak so kan lon chua angai don ani a han tia chuti ni lo vek poin i thi hun ka ngak thei bok a han ti le a sa sai chuan bena chu ava pan hnaya bena la chuan theilo hian a chemte chuan a lo tin ve bok sa sai chuan a kena chu a ti jiam sak thei thu han hrilin a kut kol chu a phel sakani phot chuan kaupanga chuan a lon chu pui tur thu chu a han hrila bena po chu a din hmun a thalovin du thlan tur dang nei chung hek lo le sa i ruam manang chuan an kal dun don ta ani bena chuan an lon ma hok chuan sa sai chu han vo ngalin fin kherek chua tumani vai chuan a po thlak ngal tur thu a han hrila a kut a hlin sakna chu han phel sakin kam ko sang taka chuan an lon dun tran ta engmaw chen an lon to tia chuan sa sai chuan a fin kherek chu chua a han tum trana mahse bena chuan a lo hrethiam tlat mai sa sai hrui chu na taka han potin a ron tlanol maya bena la chuan fiam thu ti tak deuh hian an pa tomi kha a ron tlakin eng tiang chin nge a ron tlak a lo tia mahse eng tin chang ta lo chuan sa sai chu ngoi reng chuan a chung lama chuan a lon chho le a etianga engemaw chen an lon le hnuah hian benan a hmuh theih na chin a han lon thlen le ta ka chuan a hrui chu han phelin thingkung bula chuan a tron beta chuta an pahnia anin tron zom na phel le a tum lai tak chuan thil dik lo a omani ti hre in bena chuan a ron pot le takik ngek mai le sa sai i harnia su potla in sa sai po chu hrui pakhat ma tel lo chuan a lein hamtang ve ram rama bena lai hlin na chun thingkung ami chu va phelin bena chu kham ko sang takatang chuan atla hlum zui ta ani safety pakhat ma tel lo chuan kham ko chu a hel nuai chho tran ta ke long le kut long rangot chuan lon chho zelin a kut le ke te chu a thi na sa to hle a rum khat phei chu a kera chu chep sualin a kut chuan a in hamtang ram rama a chakna chu han som khom le in chu kham ko sang tak chu a lon chuak thei ta ani hemi zan hian mi hring chen na lampana a kal mek la hian motor pakhat a lampana local mek chu a muta hlau mai chu mi te chuan ranger officer chuan an hruaya mi bota te omna hmun a hriat thu chu a han hrila thunei tu lampang te po chuan ruang lak chua operation chu an nei zui ngala chanchin thar lama po chuan mi bota nia an ngai te chu an hmu chua to thu le serial killer mi hlom takin a thani thu hi an lo puang me ka sa sai chuan a motor radio chu han offin tuipui kama chuan a kal chuaka a pasal tomian angai nat em alaki kompa su han phorin a han hum wanga engmaw chen hnuah chuan chu tuipuia chuan pain vào kama chuan ngoi reng chuan
a thu zui ta ani